mani loka blood moon kan hmua zanin October ni ruk sangni sumni panga zan ero hi chuan kuminata na supermoon masaber chu hmu thei ani don October thabia zan hi kampi le pu te hun lai ata to thleinga zan ti alo ni thin kum khwa kum khata thlein ber zan thladang zonga thlabial te aya engzo ka ni thina wangin lekha te po achhir thei hial mai an lo ti thina ni kha October thlabial hi ramdang le namdang te point adang lamna hi hrein hunters full moon le harvest full moon ti tein sa pui mingo ho point an lo soi ve thina sapel tu ramwak mi te point he thlaeng hi lo chotang khai thina ni nge yang aminga hian an choi tak ni chuba ka manlai tak tak khan lo nei tu te chuan he thlaeng ring chan hian zana chuan an lo thlai an bu te an seng thin nin an soi boka chuwanga harvest full moon ti po an reng ani fawaga ron nia kum khat chunga ni le zan reizong ain chen chen hun a thlen hnu loka thlaron bial ani wanga thleinga zan hi eng bik nia sei ani thin ani thlain le a hel na kong hi a sol deuh ang hi ania chuwangin le a hnai em lai te oma chutiang bokin le hlat taka om hun lai te po om bok thin thlain le a hel na konga tum dang chong aya a hnai lai le thlabial full moon zan ai nan fu tum hi super moon an tia chu nia supermoon a thlen lai hian tumdang zong a in thaki nitina kan hmu thin dan alan dan pa ngai a in 14% za sompali zetin alang lian zoka tin za somthum 30% zetin a eng zok bok thin ani supermoon om hian tlai lam ni atlak zo hlima thla lo lang chu rang ka chak ang dewa eng sethlum rong ang deuh hian alanga amoi danglam em thin ani kum sang ni somni panga kum top thlathum chung hian supermoon om vek dona October ni rukzan hi ama saber nin November ni nga le December ni lia te hian mu thein ni le don October ni rukzan hian le le thlainkar hlat zong chu mel nuai ni sing ni sangli le zaruk chau ani anga kumina supermoon a thlen laia thla a hlat ber tum adiang November thla chuan mel nuai ni sing ni sang khat zariat som pasari chawala nin kumin chunga thla le ai nei ber tum ani nga December thla hian dotin mel nuai ni singni sangkhat chakwale somruk panga hla ani ve thungang kumtin danin October ra thlabial thleinga hi kum khata thlein ber zan ti ni thin ma se kumina ero chuan thlale lei ai nei ber tum November thla supermoon hi thlein ber zan le thla alan len ber zan ani ve thungang tumdang angboka apangai anga thlabial thlaeng lom liam satle amai lova hemizan supermoon omzana thlaeng hi ani na ang aom chante hrecunga han thlira hanlom ve hrim te po hi atha ve hrimma supermoon ani ti hre hau lovin thlaeng bik le lian bik zan tam tak chu adang lam na hrelem lovin kan lo mang liam ve treu to tun tum ero kan hre to kan thlir dan adang lam deuh to ngein arin om